Pasalțha HRANGKAPA Bung som pasari na ziak tu h lalom kima chiar tu silal ngai zuali HRANGKAPA po hadam takin lai khuma chuan azal ta ara reng pui chuan angai to na lungril chu alwa hne hle to maya amu hil theilok lova alet kwala mu hlan mo mai chu angak hlel to tak zeta zante alo rei chuan alo intal mu hil ve ta shama lal reng lian a khwa atanga sentlang tlangwal pahni an lal hne na thuthlen tura an ti te po chuan thilova ruangin an kholung do chu an thleng ve hlol maya kara hla in kong an la bo bok nen kong la ka har san tam tak pal tlangin pasal tha tak ni ve ve lo phei chela chuan khwa an thleng zo lovin an ruang te chu ram sa e tura ram daya tu ma hmu lovin a toiral nge yang le an mi chwa te pahnih chuan zan a rei to awang chuan zing lama lal in kalmai chu an tum ta a chokapuar an ei lo na a rei to nen an chaw dun na ngiang mai bok si nen mani in lampan chuan an ho dun ta nak phota in an thlen meu chuan an chung te an lom tlang hle maya lom takin an in kwa vong hloma chokapuar an ei lo na a rei to awangin chu ei chu an han siam sak soka chu puar takin an han eya mani inlum an thleng ta chu puar taka an ei bok nen an hal te chu dam songin an hria a zan rei to bok nen thamwang takin an muhil ta siaya sentlang lalpa zangwa wa po chuan a fapa zalian te thang rei talu tuk chu angai lam a thato lova atuk lama a upa te ro rel pui chu alo tum me ka a pasal tha mang lian chu tir chwa mai alo ril ruk to a khwa alo war chuan lal reng liana mitang chwa te pahnih chuan lal in chu an pan ngala kalpa chuan HRANGKAPA fel ziali zaidam si ziate a hlo om si ziate si puilal reng liana fel ziali do thei ziate an lal ni se an ti ziate chu an han soya chutia an ti mol lai chuan lal in chu an thleng tamaya she tak chung chuan an lalpa zangwa wa chu lu an han dila lalpa zangwa wa chuan zinga tunge lo lu dro alo tivin lura amitir te pani a hmu chuan nang ni in ni mo khonge ka fapa zaliana ati ngal thata thil om dan zong te an soi zo hnu chuan sentlang lalpa zangwa wa chu athinjim em maya a ang tu na a vaibel don chu a se ke rapa lal nu chuan a fapa zaliana a boral ti a hriat chuan a tap roya chutia lal in a tap thom a om ta chu enge ni ta ti in lalpa a ang tun bok den mi then khat chu lal in kota chuan an kal khom hala pakhat zok chuan lalpa kan khwa hi kan ron run nge ang keini chuan aruk aralin tu ma hi mi hnung lama tangin kan ka ve ngai lo ti bok ula kan ron run nge ang ti po hi min cha ani a han ti a lal zangwa wa chuan min run an tumamo a han ti vin tuara o lalpa min run nge an tumani an pasal tharol thar phei chu mel malama tang tur chuan a tor hlel om hle ani a han ti a an lalpa chuan rol thar pakhat chu ka hlawang mo keile ka khwa min ron runa ngamo an ni run zo hlim si pui chuan min ron run ngamang mo ti in a thinrim chuan a ha chang cha thial papa pakhat chuan lalpa si pui khwa chau an ni hleinem mau zol khwa an ni zoma to zo ka sin a han ti a lalpa chuan eng khwa po ni ros phuba chu kan la tur ani ati tu na a fapa boral na bak ngai to anei lo phubalak chu atum ru bur maya an khwa sentlang hi in zathum nu fa don lai an ni ve bok nen
a upa ho chu ko khom ngal tur chuan tlang au chu a ko tir ngala tlang au alo thlen chuan a tir chuak ngala a upa ho an lo thlen chuan ro rel chu an chan ngala lal zangwa wal chuan thinjim ha changchal rap rap hian kanaw lal zamwa ka khwa far zol chu an runa kanaw zamwa ka le achung te sala an mana ka fapa le pasalcha pahni an lo that boka kei chuan run an to lo na tur ka shelo a han ti chang ra ta sen tlang lal upamin pakhat chuan lalpa phuba chulak ngei tha in ka hria a han ti a upadang ho pol chuan an lo ti ve boka si pui khwa le mauzol khwa churun an ti tutaria maya na chul hun lai te ani awang chuan si pui le mauzol an run hun tur chula rel thata an da tari a HRANGKAPA po ko la lo en chan ti chuan har hlola a tho chuak ta ngala a in siam hal sok soka tuk chuan tur thum tur bu fai chu kengin lo lam chu apan ta ngala lo a thlen chuan ni lo chuak tur po in kol aron chun eng rui to a mang chu a kho ngal zung zunga ama a chak boka du to ka na an thok tak tak mai chu ama a chak nen a thok ko duak maya lo matan po du thu sam hi ani ringot maya ni HRANGKAPA chuan rin ai tak chuan kho chak a in ti a akan chat em awang chuan kho tur po alo tam lo hle maya lo hal vap kang dur te chu ngal rek lum mok chuan adaya hetiang ani chuan khwanu zara hlo po har lawang ti te angai to na nawa khwanun za angaya zuwa in za ngai bok chuan bu le bal po nga in ring le ani mang kho tur atam lo boka mang chu a kho zo ta thuaya tuk chuan ei hun chu alo ni reng to a tuk chuan rel tur chuan an vaw korte tuin na chatak mai vodrai omna lan chu apan ta ngala kor avathlen chuan korte tui chu a chhol hal ti dam song tur chuan an khet khala kor kamzol la ya chuan me chema kor tui chu du tok an dod le khola abu fai ken te chu a chhum zui ngala mauro thelian chatka chuan anu insai sarep alo da sak le marcharo alo da sak chu a chhum rita bar boka aril rulu aveng veng tu reng pui ngai tak chuan a fai fuk de hlara chutia a fai fu hlar lai chuan an lo lama tang chuan kal thom ni om tak aron ri phei rap a aron nai zela mishing kalani ti chu a she theita a alo nai hle ti chuan orientian khat kharil chu a she ngala HRANGKAPA chuan alo chhon ve fata a o atang chuan deng thua ma ani ti a she ngal boka deng thua ma alo thlen chuan chian pa so mangi lo kho zo der to animo ivan kal zingom em ve aron ti a HRANGKAPA chuan kha iron thleng chia nge mya mole rin ai takin alo kang cha a kho tur tam lo mani a han ti a mitam tak chuan a jingkar mang kho hi nilen pui che tham chu ani hialang deng thua ma chuan mang kho tur chu a mu pui ve renga jingkar a kho zo mai chu mak atiril ru hle a o ron thleng chia ani mai lo lam ka en kwal thuak a I hnu ma ka hmu a ka lo kal kwal le zo ka ni I kal tur ti sia ta lo in thural tur ania a han ti a HRANGKAPA chuan ni mole ni zan in ho hnu khan ka ngai to a zinga changa kal mai kha na ka am ve bok nen cha ka ti da deuh mole a lo ti a deng chua ma chuan mangla I kho zo vek to le ngala nang hi pui tu che an om hian ani lo mo a han ti fiama HRANGKAPA chuan fiam thu bok chuan khanu la mel chat zia kha o na tho achak em le ngal hadam takin bu mun po kala thlo zo le mayang a han ti fiam zuya an nui dun le phota HRANGKAPA chachum ti a min chuan deng chuam cho eila kan bung chan le mai don nia a han ti a deng chuam ma chuan
ka ei zo vek mayang I ei tur kha a han ti a HRANGKAPA chuan I ei zo du tak tak mayang a han ti fiama an nui dun le phota deng chuama chuan e kan thok tlai lu tu ka nge chian pa kapwar to lu tu ke so ei sa in kalau kala lo ei ro ke po na kalau vachan ve zo ka nge horwal kan tum don nya o a han ti a HRANGKAPA chuan nula in min thla tum nen ni le kalau in thla ti lo mai don nya a han ti a nui kur pa chuan deng chuama chuan chian chu min thlang zok don ti ka sia alom ati pa chuan akal san zui ta nga la HRANGKAPA po chuan cho chu a ei zui nga la a ei kham chuan a ei bang chu a fun tha a mau tui thol tur a sa ta a chang te chu a so popa tui a thal kha hnu chuan an lo lam chu a pan ta nga la lowa thlen chuan thlai chi a thlak tur te chu a ip te puya akin thlai chi chu a thlak ngal zung zunga bihloi le bete chi chu a thlak zo thwaya chuma abun le me chuan amai chicken le vai mim chi te pos a tu zo der maya zing lama a chei bang a fun that chu cho chuna tan chuan a bar le mol mola a bar zo chuan vaw lama tham chak la turin a lut zui ta nga la an vaw na khar hmuna chuan tham rel tur na khar tuai chadeu deuh chu alo ding swaw maya alom hle maya asat zung zunga thang chak tur dai tok to a arin hu chuan a hnu khoma lo lama pheile rual chuan a put zo tok tur chu tel khomin a pu pheya adang chu ni danga thiara ti in mau mun lam fawa chuan a lu zui le nga la tham man ruwa tur mau chu asat le da zu zunga a du tok a sanga hnu chuan solpo sol lem lo chuan deng chua ma te lo lam chu a pan ta nga la a thlen chuan deng chua ma chuan mangalo kho zo ve to a thlai chi alo thak mual muala HRANGKAPA chuan abula sadai ek lian thaleng long tak chu ala a deng chua ma injing lo lai bul chu an vom khuta luya deng chua ma chu a phut zuka a chian pa ani chu a ring ngal maya HRANGKAPA en pa chuan e khai ho I man ta der ani mo thlai chi tlem thak tur kal la neya kan zo lo ange ka han ti mole a han ti a HRANGKAPA chu deng chua ma omna lam pan chuan akal nga la ivan phuna samai mai ve I thlok do ne mo ka ti man na lom ti pa chuan an nui kura deng chua ma chuan nang phei chu ni la ke aya I phut na satur zia mai chu I mong phe po mu man lo khopin I tlan chiang chu mole a han ti a HRANGKAPA deng chua ma bula thlen chuan thlai chi thak tur chu alak then saka a chian pa chuan angai lo ve ati po chuan atu pui ta zung zunga an chak dun boka tho lai te chu an pal khurum ruma an tu zo ta thwaya an tu zo chuan chol muang lem lovin in lam pan chuan an ho ta nga la kapza vali ton loi po an lo fe ve ni nge tur ani mang kho tur mu tur po alo om to bik lova kalpa chuan zan in chuin mu khom kan nga yang HRANGKAPA chuan a han ti a deng chua ma chuan fiam thu hian kan in mu khom zan tin alom eng in mu khom chu ngei ti a reng pui nei dan tur relin mo kan phur khopang chu a han ti a an han nui le ri phota HRANGKAPA chuan lo fiam thu to su si pui nula shwai run pui ka anya I phur surin ka ring a han ti a deng chua ma chuan khai ka puan zo vek mayang che a han ti a HRANGKAPA chu anui tuta lal in lama in mu khomila a that ka ring ati chuan deng chua ma chuan midang kan shilvat anga ya ni chu a han ti a khwa athim roi ti a chuan khwa an luta mani in lampan chuan chu ei tui ti in an in chen ta a HRANGKAPA in a thlen chuan anu chuan valte I chawim alo ti sok soka HRANGKAPA chuan chawlo ve kanu kapa enge ilo ana a han ti a apa chuan ka chakhop mai hei tiang hol chuan chhuat dung po ka kal thei to alo ti chuan HRANGKAPA po alom hle maya
a in ti fai zo chuan anu chuan zanria chu asiam nga la HRANGKAPA pa shang che va po chuan valte anu zanria karon kil ve do ne ati tlat awang chuan a shanin pisoi lir chuan chei asiam talawa zanria asiam zo chuan HRANGKAPA chuan apa chu puyan tuma apa chuan valte keima in kakal theya lom ti pa chuan atiang chu aban nga la chu thleng bula chuan a ketliak lam thwang zar chuan a han thu sopa zanria chu thleng khata chuan an kil ho le theita a an hlim tlang hle maya HRANGKAPA chuan a fe chan chin te a shila anu chuan chu tiang zo zai chu I thok man mo valte a lo ti a mak at hle a HRANGKAPA chuan o kanu a lo ti a anu chuan valte na thote hi chin tok nei tur ani a ka thok thei ti wang tho vak vak te a chaber lavania a han ti a nga sharip chum nen chuan puar takin zanria chu an kil ta a zanria an bar zo chuan a kal na tur apa te shilin ton loi te in lam chu apan ta nga la a thlen chuan ton loi te pon chu an lo ei kham ve chi a atuk mai an chwa ni tur ani to awang chuan lal in a an in bu khom tha ati thu te chu a shila kapza wat in lampan chuan an chual zui ta nga la kapza wat in an thlen chuan deng chwa ma pu alo om reng to a an kim chu ani dera sai hlira chu an in ani boka zolbuk lam chu pan photin zolbuka potlang wal chen khat chu an lo om to a zolbuka chuan jai om lovin nal in lampan chuan an chuak zui le ta nga la HRANGKAPA chuan tuk thran bar ma a chwa mai hi a tha angem a han ti a an soi khom le phota pumpel lama an kal chuan thenvat thei an in ringa thenvat po an du tlanga zing var chian a chwa mai chu tha an ti tlang ta a lal in an thlen chuan lu an han di la lal pa sai renga chuan lo lu ro khai ati rual chuan a fanu sai ngu ri chu kovin chemte kong va hon to le a han ti a sai ngu ri kong khar a ron hon chuan HRANGKAPA ti thian ho chuan an hai hiala a mel tha in a hlei tling zwa mai le nga la tu ha kai rual lek ani in azin wang wang bok nen in a lo ho in pon chuak lovin in a tom tot chot bok nen an lo ho nu in an lo la hlom lo bok nen an lai hle hlom nge nge a sai ngu ri chuan u HRANGKAPA te ni rengin lo lu dro u a lo ti chu la HRANGKAPA chuan khai ngur pui mi khwal nula emukan ti mai don chi alom I mel te chu a lo thata hle le ngal nen a han ti a sai ngu ri chu lom bok si zak bok si chuan a sem chan chana u shanga hi a iti za thlak a han ti a lal fa pa sai lir chuan a in ti thei leng chu a han ti a an nui dar dara sai ngu ri chuan HRANGKAPA chu alo en veng venga thut mul munte an jem fel chuan HRANGKAPA chuan lalpa naktu ki kan kal chwa ni tur lo ni tareng maya varjian a chwa mai kan tum bok nen soidu te inei takin ti in kan lo kalani a han ti a lalpa sai reng chuan ani mo in fel chin hle mai nang ni thian ho hi kan khomoi na tur le kan khoming that na hi in ka vai hian thui tak a in natta ani tuna in nung changmoi takhi chang thar te en ton tlakin film khu takin in nunin manganga wai sen na le dik na hi kal kop zero ase tin mei thai te le mi hnuai hnung zok te musit tu chu tu man dim tur ani lo a han ti a HRANGKAPA ti thian ho chuan pom ti sha tak chuan an lo bungat mat luma lal sai renga chuan in vakal na tura po nung changmoi takin en ton tlak takin om ula wai sen na le film khurna ka cham hau lawang cheu a han ti a chu ti lai chuan lal upamin sai thanga chu aron lut ve chi a khai kan Pasalțha ho chu min lo khal ani mo a han ti a lal pa chuan khai lo chu to khai hei nak tu khi kan Pasalțha ten si pui lam u nau te shwai tur an chwa huna lo ni de to a eng emokan lo soi ani hi a han ti a
chutia chuti lai tak chuan lal upadang ho pu an lo thleng chak chak hloma lalpa sai renga chuan ka khwa le tui ka ta na mi changkai tak tak te ka kut ka ke te zan in chu kan jin lok nia lovin kan in mukhom chuan ni ta der maya anim om hle mai kan tlangwal te thu cha du nei chuan han cha ve ula kei chuan ka du to kalau soi der to a han ti a lal upamin biak sanga chuan lalpa ani chuan kam ni khat lek kan soi ve ange kan pasalcha te in fak om hle maya in vakal na tura te film phuna hi tlak cham lo tur ani a in ril ru ang vek kha midang te hian an pulo ti in sha reng tur ani fiam thu in du hle a in fiam thu ang hian midang te fiam lo ula mi huat te in hlo da ange a han ti a shangka pate chan ho chuan di kan ti hle a ole an lo ti hle hle a midang han soi tur an om tak lawa chuan lalpa sai renga chuan ole soi du nei in om to lo chuan kan pasal cha te ka soi ba ka kan upamin soi te kha she rengin tuang takin in vetlenga nga tuang takin in lo let le donania film kur takin in kal donani ti chuan thu an min cha a shangka pa chuan lalpa tuang taka kan lo le le nge kan be se ya in thumin cha te kan lo vong renga nge a han ti a in an chan ho chuan lal in chu an chwa san ta nga la deng chwa ma chuan siam thangi te in len puya a han som hloma an kal ta chap chama siam thangi te in an thlen chuan tlangwal dang chu an lo om to a shangka pate ho an lo lu chuan e lo thura u siam thangi chuan a lo ti sok soka deng chwa ma mit le siam thangi mit chwa in tong chata chut mun te an jam fel hu chuan fiam thu chuan an ti ti a an nui le dar china upamin fapa lal chunga chuan deng chhuam mit mei le siam thangi mit mei chu alo mu mai ha lo maya siam thangi la an khwa nu la fel lo ni bok nen tu mai po hi a kom nge em veka lal chunga po hian an thar tung chu son ol lova siam thangi chuan angai zong ti chu a sia a ma se be sei tur zong hian a om ngai lova adu lo na han ti ran vak nu la ta na moi si lo lal chunga chuan adu ven ni angain a in ti ta tu taria maya siam thangi po hian aning ru hle nge a chutia deng chwa manin an in mel tai a mu phei chuan a thik ta hle maya deng chwa mala chuan chu a sheve der si lova lal chunga hi chu an ni ai upazok dai ani a chutia siam thangin deng chwa ma lam ringot a mel bik chu ngai thei talavin siam thangi bula chuan awa thu na ya siam thangi kutwan chuan thangte ikut nge ya vai hlo I beng chu ka van chak om em a han ti a shangka pa chuan lal sunga mit mengin deng chwa ma athik na chu alo mu mai hau lo maya siam thangi chuan uchung vai hlo hi kala beng mia lava sin ti pa chuan thatak chuan lal chunga vai hlo chu an beng sak nok noka lal chunga chu in ti thei tak hian nui vuna siam thangin a beng zo chuan khale uchung kala beng ngai lo ka ti kho a han ti a lal chunga chuan in ti thei tak hian thangte I beng ani chuan a tui vekang a han ti a siam thangi chuan uthwam nak tuk chu eng ti khuna nge eng kal don atita daya deng chhuam ma chuan vartiana chhuak kan tuma a han ti a ton loya chuan na chulai alo ni nen thlen vata lo le le vat kan du a alo ti ve boka siam thangi chuan ni e tiro na chau che lai alo ni nen twang takin in kalanga dam takin in lo le le vat don ania a han ti a deng chhuam ma chuan khwanun mi venga nga twang takin kan kal e mang chu a han ti a in leng dang te chu lal chunga khosa zia wang chuan an chin ta phak phaka siam thangi chuan lo la leng ru ala ma em hi ati po chuan lam siamin voin kan chaw dewa zolbuk lama mut mai kan du eti in an chwak zui ta hloma siam thangi chuan sum mun thleng a thla a lal chunga le a chian pa shangka pate chian ho chu an la oma
HRANGKAPA pawh chuan chin mai chu tha ti in thian te u ke ni pawh hi kan chin zui ve mai dawn em niang a han ti a siam thang chuan a la hma a lawm la leng ro u a han ti a deng chua ma chuan thang te in siam te kan langai bok nen kan chin mai ange a ti rual chuan thaw chu an rual nga la chutia in ti tlat chuan le ti in sum hun thleng chu a thla a deng chua ma chu vai hlo chu an pai zawa deng chua ma chu alom hle maya zolbuk lam pan ngalin zolbuk an thlen chuan mut da an siama an muta sang sanga HRANGKAPA mu hil chu har lei maya kol po alo eng chan to a thaw ngal vata a thian te po chu kai thaw ngala mani in lam chu an pan ngal sang sanga in an thlen chuan a pa chu alo har to valte iwa ma ve alo ti kapa jing chua mai tha in kan chia ni zan lam im hil theyem a han ti apa chuan mu hil te theye ka chalu tu kanya in siam la itai bi ka nge ati an ti ti thom a chuan anu po aron har ve aron tho ve ngal thwaya HRANGKAPA a in siam zo chuan apa chuan valte phim khu takin in kal don anya tlang takin vakal ula dam takin in lo le de nge don anya ti in a thla in a tang chuan a chuak ta ngala kot chua a thlen chuan a thian te chu alo nga ka a thian te an lo thlen kim chuan chol muang lovin an kal ngala en lai a hla thei ang ber kal an tumani an rol thar hlom boka an han kal tak tak chu an duk pur pur maya pumpel kong an she to boka kong laka san ja kher lova thlen thei mai chu an in ringa an no pangtlang boka an zampu a chapar par tlang ne mai kong laka po chuan in belem lovin an kal mop mopa si pui khwa po pe mai tur chuan an in siam sung sung to ran nei ho te chu an buai hle maya a then chuan an tala an je boka sa a chuan si pui khwa chu an hnyang hnar hle maya bulam an nga lo ti mai lo chu sial nei ho chuan mau zol ram lampang hnaya chuan an sial chu an khala an pem hnu vakai le ti in an lo chop nai lok boka mau zola an pem don tak awangin lal sai reng a bu pek po an phur ta lo kha ani lal bu zem chu an zen tlang vek mai ani reng pui mol mai chuan HRANGKAPA chu lo nga khlel hle to maya mu hlan mol mai chu a nga khlel to ani a u ching pui la chuan mu chak alo nei ve tho to HRANGKAPA a chan tak si lawa chuan kap zawa chu lo mel du zong tak hi alo ni kap zawa po chuan be sei ngam che si lo chuan thingpui chu mu le hlan mol chu alo nga khlel ve to HRANGKAPA chu soilova leng ani rengpui nen ponpui an phova an thu soi ka athin lunga chuan a ri tluk tluk mai boka fere san hundo na chuan kor pakhat chu thlengin tui an ina chote chhum ngal sok sokin sarep an ken te chu an chhum ngala an bol min chuan an tuk thuan ve tur chu an bar tamol mola an ril cham veu ma se kongkal tur an ni awang chuan puar tak chuan an ei du lova an ei bak chu fun tha in kal chu an chan le ta ngala sentlang lal zangwa wa chuan a khonbol upa tele toya po kai shwai ber tu a Pasalțha chuan vor mang liana poisak nei lo zet mai ralu po som ni hon to chu a ko boka lal zangwa wa chuan kan chin in sheveka mau zo le si pui khwa tang kop chuan min run ngei dona keini aya khote zo kin heti khopa min tham lo le ka fapa le ka Pasalțha pahni min tha sak tu te chunga hian za ngai na kalan tir lawang min run kan ngak don nge kan run zok don kei chuan run chu ka du an khwa hala an lalpa chu sala shwaya kanau za hmuwa ka chu a lal na far zola lal tir le ka du ani ati tun maya upa te chuan an thiam lo masa zok ti shema se an lalpa buluk zet chuan a that mai du dona
an hriat awang chuan nial leh thu dik soi chu an tum duh ting lova an lal thu chu an pompui zel mai ani lal zangwa wa chuan kar thumna ah hian run turin kan thok chuak dawn nia lo lam hna kan ol chan ta boka a han ti a Pasalțha mang lian a hovin in chuak anga a han ti chuan mang lian a chu alom vur vur hle maya ni danga chuan wal upakai hruaina in an chuak thina ama ho chu a chak to hle ani bung som pasari na atop ta e